Gigi Hadid-in a bialpa hlui Zayn leh Selena te inkawp pawi tihna a nei lo. Zayn Malik leh Selena Gomez te chu khawthlang milar inkawp thar lam ber anga sawi an ni mek a. Finfiahna thlalak chiang tak la awm lem lo mah se zanriah an kil dun lai ngei mita hmutu an awm avangin engemaw tak an pahnih inkarah hian thil thleng awm ngei rinna a lian hle. Selena leh Zayn Malik te inngaihzawnna thuthang a darh mek laiin Zayn kawppui hlui leh fanu a neihna hial nu, model, Gigi Hadid-in engtin nge a lo ngaih ang tih hi mi tam tak hriat chak a ni nghal thuai bawk. Insider-in US Weekly te hnena a hrilh danin Gigi Hadid-in Zayn leh Selena te inkawp chungchangah buaina a nei lo tih an sawi a. Jane hian tu pawh date se harsatna engmah a nei lo. Jay hi a hlim a, a fanu khai tan nu leh pa tha tak a nih chhunzawm zel thei phawt chuan chu chu a duh ber a ni, an ti bawk. Jane leh Gigi Hadid te hi kum 2015 atangin a inkawp tan a. Kum 2021 thleng ni leh ni lo ve deuh rengin an inzui. Jane hi Gigi nu Yolanda Hadid nen inhmuh thiam lohna Lian tak a awm hnu, October kum 2021 ah an inthen thu an puang. Kar liam ta mai khan Jane leh Selena hi New York khawpuia Soho ah an zan chhuak hmuh dun an nih thu puan a ni a, mit ngei hmutu a hmuna hnathawk nia insawi. Clarissa leh a thian pakhatin text na a theh darh hnuin thuthang hi a dik hmel viau a ni. Thawmdim leh inthup taka an luh avang hian restaurant-a hnathawk leh midang awm ve tam zawk te chuan an hre lem lo a. Mahse, an lan danah chuan indate ngei an niin a hriat theih an ti. Sawi sep sep leh zeldinna thua awm mek lai hian Jane unaunu Sufa Malik-in Selena post thar ber chu Instagram stories-ah a lo repost tih hriat a ni leh zel bawk. Thil awm dan dik tak a lang thuai tur a ngai ang. Zantin pasal an inthlak thleng thin a, an faten anmahni hringtu dik tak an pa an hre mai thei lo. US nupa tuak hnih te chu hmun khat chhungkaw pakhatah khawsain an pali hian inleichin nghet tak nupui pasal pakhat ai tam inneihna pawmdam thei, polyamorous relationship, nei an ni tih hriat a ni. Hmeichhe pahnihte hi Alessia leh Taya Harless te niin an pasal te hi Sean leh Taylor Rogers te an ni. Nupa tuak hnih te hian zantin deuh thaw an nupui pasal te an intlak thleng zing hle mai a, an fate tan tu zawk nge an pa tak niang tih chu hriat a har hle tih an sawi. Alessia leh Taylor Rogers te hi kum 2010 kumah online kalthlangin an intawng a. An nupa nupa nun leh inleichin a neih chu duh tawk lovin kawppui tur nupa tuak dang an zawng chhunzawm leh ta a ni. Kum khat a liam hnuah US Oregon-ah Taya Harless leh Sean te chhungkua chu an va fin a, anni hian fa pahnih an lo nei tawh nghe nghe. Tianga nupa tuak hnih hmun khata infin a an khawsak hnu hian Alicia leh Taya te chuan fa pahnih an nei belh leh a, Zantin an pasal mutpui an thlak thleng reng avang chuan an fate pa dik tak chu Taylor Roger nge Sean tih chu an hre thei mai lo tih an sawi. Alicia hian April ni thum kum 2021 ah mipa a hring a, Taya-in August ni 11 kum 2021 ah mipa bawk a hring a ni.